mi hring lui chu athito ziak tu sang te Ronald Kolosa bung thum chang khata tanga chang li Krista hne na kai tho in nita a chu wangin pathian dinglama Krista thutna a om chunglam thil te chu zong ro u chunglam thila inril ru ngatlat ula leilam thila chuan ngat su in thi to a in nun na chu Krista hne na pathianin avong tha ani in nun na bul Krista chu alolan huna nangni po a hne na ro pui takin in lang ve ang sual man chu thi na ti mi hring te chunga tlavek to chu pathian thil thlon pek ero kan lalpa Krista i suazara chuan chatuana nunna ani aron tile ani hi mi sual thiam lo chang to pathian laka thile thil tha tia pathian ti lom theina nei reng reng to lo kha afapa a chuan fela ruat kan lo ni to in chatuan nun na po kan lo nei to ani ma se he thu tak thu kan chan dam na chan chin tha hi kan pomin kan oi thei mia lo ani thin hi ring lo na na chu felna nei lova in ngain sualin an la om reng thin serenga thu oi lo na awanga suala ompo an omboka kan sual man mu to thi na ata min tlan chuak thei hi tu ma an om lo pathian fapa kan lalpa Isua Krista lo chu lal Isua chu khovela lo kalin mi hringa alo changa kan sual phura chinrala a omna turin keima ni anga ron changin kan sual zong zong chu ama a in belin sual na reng reng nei lo kha thiam lo chan tirin a om ta zok ani kha kan sual ama a in bel vek awang khan rorel tu ma a po thiam thu a soi theilo sual zong zong chu min mangai em awangin akova angat to si a thi khophia la soi sakna tuarin an khen be na tur cross ngei po ama an la putir ta zela an khen be na tur kong kalvari tlang pan na lama po voi thum lai atluk pui ani kha athi man hial an hlau awang khan kal konga kurini mi simona chu a cross put sak turin an manta a chuti chuan lalber te lalber fa pamal nei chun kum som thum le pathum mi chau chu kan sual awang chuan saruakin thi thlengin an kheng bet ta zok ani kha diabolan ha tho te tiboral tura local chuan crossa akinta ti in kan mi hring hlui sual putak sa chu amar wal chuan alo thi pui to a sual laka chua zalenin kan om to ani a thole nun chu kan nuna ruat sak kan lo ni to in thil siam thar kan lo ni to ani ti chuan Krista a chuan pathian fa a vua kan lo ni to in ti mai hian van ro lu tu kan lo ni mai to ani ma se pathian thu in min hril vek to chu Bible dot a om lovang tireng chung hian kan oi le thei mia si lo ani hi kan oi ani thei tho bok ma se rin na ero kan om du mia lo khovel thil thak hlel na hi kan nuna alen zok tlat awang hian sual kalsan hi kan hre tlat si a rin na a kan om si lo chuan thil tha ti hian om zia anei si lova
kan fel na emo kan ti hi ni lo tur ala tam don ani rin na lovin ama lom zong mi ni rual ani lo ti ziak ang khan Krista Isua a pathian na tho zo vek to chu rin na a omin sual kalsanin thil tha ti in yom tuang u ama lovin engma kan ti thei si lo Krista a kan om hi atul ni pathian ti lom theina nei mia to lo kha Krista a ero engkim kan lo ti thei to ani chan chin tha kan riat hi kan nun ani lo pom mia mai ila ama ming zelin ro puina turin engkim iti to ang u chu tianga kan lo om ani chuan ama alo lan huna ro puin kan lang ve ang FSC bung ni chang riat atanga chang som rin na awanga khongai na achan damin ni chu chu in tho chua ani lo pathian thil pek ani thil thati awangin ani lo chuti ni se mi in an chuang da ange Krista Isua a chuan thil tha ti turin min siama akut chuak ngei kan ni tak hi thil thati chu kan om dan tura pathian buat sai lok ani lalpan malsom chewro se